Buena chuan donut Siam Dan kan zir le don ani uma ve ni po hian a zir ve du a kan tel tur te chu uma ve ni lo hong min lo hon lok mai kala hong la wa ka kha a hon lai su chu tlem to don lak le sa butter fiam te ni kan te langa butter kan nei rem chan lo chuan tel refined tel chome cham na na kan man chin po kha a man the ani bol he tiang ang tiat vel bol su bol kan ti ang chi kha khami chan veting lo deuh hlek kha ka tang kha te di mang don ani chuan ni tel don nya kan ti lok hui ha ka ti ka lo en lo nya lo kan ti che bo mi te nau khat thingpui in nau khat kan te la he tiang thingpui in nau khat kha nya bong te kha lum pep pep tur ani ya chuan is kan te la is kha kan nei lo ani pon chu siam na ang chi doi dim ang kha atel theya khami doi dim kha kan met somanga kan met som hnuwa tui lum pep pepin kan chi anga a tui nen kha kha minute ni minute thum kan cha hnuwa a tui nen kan lei don ani chuan butter le bong te le is kan tel to a chumi zo a chi so khat kan telanga kan ti te uma ven ka ti te artui pum khat kan tel bok don ni chuan chili hai hi chili grinder a her ti pum ya bol chan ve su bol chan ve kan chade wen kan mix anga ye ti don no doro ka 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 ga che lo che lo kan mix to tro chuan maida kan tel don ani ôi rồi hồ đôn nha rồi ở đó cũng bao giờ cũng bao giờ cho con mày đã khắc lắc xóa xa khát lên mấy thầy à hemi bông hụt té thinh bùi in nâu khát lệ ar tui pum khát cắn tiểu khá khami ina ati koi tok thầy tok tur ang kha cái tiếng khát tiểu tur anh anh tin xem anh ấy khát tin mình duy bỏ in chắc là nằm tại đâu này vài in duy bỏ dạ cần tiếng á cho tất kiên nói muốn tàu để tôi ngoài gió khăn rơi đầu tết đằng này rồi thì úp rít có tầng ai mà thằng gì ngã chui xuống tai yang tiêu tiên thì ngã yang cái quay tầm đẹp tiêu tiên cần tiêu là ngã thì mua mang ngã thèm hết chọn thấy cần đặng cần đặng á Tiyan 1 fain kan chi na nga chuan
oven chu nei lang chuan oven kha kan preheat anga oven lum ma khan kan da anga chuanin alo thoma turania ma se oven kan nei lo wangin tahan tui ka chuang sawa tui chuan sawa hian ka da don ani ti hian ka danga ka ofanga gas chuan hei ka chinang ti khan ka chin nananga ti khan ka upanga tarkar chan ve la chuan kan en de don ya darkar chan ve chuang ani to a ala chuak to ang hei ati ka kan da ai khan alo double in alo pun to ni hei a sponge fek to a is khan a na aron to a yan flora yan anwai na tura yan maida kan the che tanga chuan hei kan vai phek to ni in chi khat vela chani thlengin kan vai phek ang atanga ai le kha hei ti han kan vai phek anga antel lawang kareng donut ka tar kher angai lawa mizawina ina kan nei thei real now kan ti ang chi glass now te po glass now te po man theya hei ke ma chuan steel now hei kan nei hei hi kan manga a chung kwa tan hei hi kan mang don ani kha kan man ro nei ang khan kan ka thei ani donut ka tar kher angai raw ti hian kan ka tanga steel now ina inei lo ni pon ti hian ni mang theya no kher inei lo ni pon supol pon ikat theya chuan i donut kha idu sai sin kat thei ni kan tianga kan tianga a chung kha e ya kan kat liang cái nghĩa là một xuyên ha ang kat zawa hei hi hetami ang hi ibmet lenga chuan ama ang che in inwai phek lenga tiang khan ikat le thina nga chuan hemi nuai sa hi tray kan langa tray ya tel kan timom lenga kan da anga in si thap lo de kan da nga chuanin minute so panga bel kan uple ang chu tray ya chuan puanin ama kan chinang kan chin de ang hei tray ya yan tel kan hnoi mom to a chuan tiang pakhate teng kan langa ha in silau de win kan da anga hei hi min so panga vel kan ta le don ni đây sao hei nó đi thấu tập ya nan ron eng lau ta a ai en ma ti hau ta kan lo hei video hi siam hi ka du shim shim hei sha em tel chui du zat i lei thei tel i lei tam chuan arwalin i thak nem thei ti na nya tel a lei tlem chuan a thak teu thei lo ta a tel hi tlemin kan ti lum dewanga salutuk turani lawa salutuk chuan a ud watanga a chunga min don lawa chu bang chuan tel salutuk lawa thak turani an thak to ang tuna đi cả thể đi chứ nhìn đi đủ tốt cái khám để để dọa những đồ con ăn ngon ngon ơi hay mình sẽ là đi đó đi xem hậu đây chui xem trồng dưa chọc bên này nó con ăn ngon missionary kang kal tir chuan cái ni po chuan kan thiam bi chuang he ne
khoan nói làm aron uk deuh that huna kan le tang Yes, Karen sang lo me ai. sa ala salu to ko bak lawa ti khan le lam po yang aron uk le deuh hek theng kan ang lo don ne kan chang den Kami yes ka. Wi thong ko sa. kya nan ya hei kan donut chang chu hei hi icing sugar ani kina icing sugar po hi a Siam Dan kan la in pele tura ngai la coconut powder atel theya ma se coconut powder hi kan pa yana du lo tak ta chu pa hin ti hian icing sugar hi kan lo en china a chu en tin nge om a pu em wow ulo tok tui don tok thei hay cái ấy chứ tui lu tok hau ma ben ai ro a sai tok